Tunruma hian Irrawady lui kamah ti Bung ni na mual pui nuar la kalai khamro ti kan zir le anga kan zir tawng khan he chanchin hi indo pui pahnih na ani a indo pui pahnih na chuan a chim sang zela khawthlang lama la German ral chu thlipui ang main a liana a hrang a so bu maya khawchak lama la Japan sipai chiar chen lo ten China ram zau pui mai chu ongron la duai mai boka kar lova Mongolia ram chenin anon ne chua khawchak le khawthlang indo na anin beina sata em mai ani a chuti lai a khovel hun tong chu thirin ngai tua om an ni a in lama om la an ngai tua ral lama om anin ngai tua boka ma se van ne siamin chutiang lai lungleng khohara an kur mek lai chuan ma ni kholam a ho theina thlakat chung chol leaf an phalsak ta hlau maya hon an chak na arei to boka an hong chak luduk chu monga hol ang mai hian an za chung mai ani a chutianga an ho don zan phei chuan an chol thei don ti an hriat tir atang in ani hial zok ome mutpo an mu bar do lova an kal don zana phei chuan an hel hol chu mutpo an mu thei to lo ani an ni sial su kho ruang la sipai za chuang meu mai khatianga sipaya thang bo ta chu an khua hon hlan an ngak lela zan khua in mutpo mu hlei thei lovin an tlai var ringot mai ani a ti chuan rin lo tak maya ho theina tur hun anan nei ta hlau mai chu an chung te po hrit lok lovin aizol an chung chuk ta a aizola ni khat chia an chama an thom hno tam zok chu rangwa thing rema da in napina an chung te lak le turin an hnu chia tiang chuan zangkhai takin an thian zo chuan an in cheit na tur poimo te chau akin an kholam an veng lam pan chuan an kal ta sau maya aizol kong te chu nidanga chuan bu fai phura chi se lama an kal na thin an kal than na ani awangin kong tluanin an rilru ti thartu ani a amero chu vairama engemaw chen ke a kal talo chu an rin ang ani hau lo maya nidanga aizol ni khata ban mai thin kha an thleng hlei thei ta der lo maya thim don thu ta mau buang an lut thei rama atu ka chuan an mani kholut tur ani awangin phur takin an kal sawa ti chuan an khothen hlan an ngak le ema an kholan theina tang te chuan an khua an thira an phur ema an khua an lu dan tur te anin suang to a an mur thei sung mai ani a ti chuan midum kham chowa kal zelin muifang tlang an lon chowa sumsui peng atang phei chuan anin tlan siak chho ani tering maya tiang chuan chal kho kham an thlenga an khua halan theina lai pia atangin an khua chu an thira lian vunga mun an thlenga nei laia veng atang chuan chiang zokin an veng te chu an thlir wanga an kal bo hlana lo danglam ur to tura an ngai tu ang po kha ni lovin danglam om mel po an hu chuang lo ma ni in omna lai te an lom nu te in omna lai te an ngai ruata an kom chara lam khuang le serfang buk ni om ang lang te chuan akum masalama fawang ol len laya an kom char le ka pui a an serfang bol lai te an riat chu tira ti chuan muifang atang chuan thatho takin chukin an khua chu nau rual cha chum hun omang vela an thleng ta a ni china soita ang khan hrilok na engma an nei lo wangin an chung te an thong thuta an bar khai em maya chuti ananin mu lom lutuk chu anu phei chu atrap homa an khua rawa po
sipaya kalbo masa an ni awangin mi rim chuan an lom derin an phu lo choi moina kan ti don nge ni an lo be tha em maya an kalna lama pianga chuan min an lo chi bai lo pa an chung te an bengwara an ngai ange in ma ni khuwa na chu alo nuam hle maya chumi tum chuan nu le pa ang chung lo nom zia te thamuan thlak zia te po an riat chua pa hial ani ma se mani in an thlin phata an ril ruwa an eng hel le an ril ru kap tu chu an chuk thlak le hun tur ani ani telin kar lova reilo te chungin an chuk thlak hun a hnai chho zela an banga calendar intar doctor pahangatlang te mar ti chuang an khai chu a entry na ngoi reng hian a kal le hun tur te chu a chhut ru nau thina indo na huna la haral azual sot em mai si a ral matonga an don ni te pon an in thria a ma se chung ral matonga an rin thu te chu ma an phil du lawa an chol chung chu thlakhat ani chu po chu kar lova reilo te chungin aral ti der maya an chol chung chuan enge an ti po in hreman manglo chuan nuam an ti don chawa taksa adama an hrisela damlo na le harsat na anei em boxi lo wangin mi hring nun alima chumi ni wang chuan an chol chung te po chu rei lo rio hian an hria an kal don zan alo thleng ta hial maya chumi zan chuan thenom khoveng te laina hnai te an ma ni thla turin an ron kal kim khop maya ama pu than zia nge po in asom angin alom nu le athian nu le athian pa vanzi ka te po an lo tela men lai chung chuan mizo christian in thla na hla khoharate te sa in lungleng takin an zai tlanga an trin don chuan ani pasal ko fran upa atong traya an trin ta hloma ma se midang an trin nu chuan alom nu ni hlenta anu pui ni hlenta lalvu ani le athian pa van zi ka le zi ka lom nu athian nu ni hlen ve da tho zai te ne ro chuan an pali in zan chu du tho takin an manga chumi zan chuan an mut po a chuak reng lo ti mai tur hian an thian zo chuan an hlim em maya enge moi ni na han zem deuh chuai po a om chuang lo mut chua na te an nei lova mut hun to po chuan ril tram wang po ni chuang lovin mangai na wang zok te po niang chu zan thanem ngai taka du tho taka man tumin arte anan kang le ri a chol tura an barik an rian hunun perzan a chak tak le phurna wanga an mu theilo ang me khan chumi zan po chuan an kal tur ngui boxi rit deuh chur mai lung leng kho har deuh boxi mangai na wanga kal le re em chung le chu zan hunung chu thalel tak in an mang chhota ani khua athim fel deuh chomo an ti lain khovar ar alo khuang ta mai ani atu khua lovar zet zong mani khua khovela an khothlak hlel ber le amangai ber te ama amangai tu te an then na tur ni hre om tuk sakei alo ni tareng mai an kaldon chuan anu le pa du ange in anu ar vul talin an ina chung kokimin a farnu te nen in rang chang to te ho zong chu an koi khoma cho an eya tuk thuan ei kham chuan an ma ni thla turin thanom khoveng te then rual tha le laina te anon chuang kai nak boka chung zinga chuan a thian pa zi ka te vuani le zai te po chu anon tel ve zi ka chu a thian bul ngoi a thian tha ani chumi ni wang chuan ngai hruina a hria rengnan ti in pheikhok le kamis le komol
pakhat ape a anin siam zo chuan apa atong traya anan in chi bai dena an chuaka kot kaya tang chuan midang chuan an thla hloma amai ro chu a chung tena an thlir liam lai chuan ral khat a hmu tun thlengin a mit thla la cham reng a khatianga anan in thla vel te kha ma se anupui ni hlen ta vuani te zi ka te thian dun chuan kot kaya thla mai kha du tok lovin an thei chen kalpui turin an chuak ho ta a ani po chuan chutia kot kaya hanin thla satlia mai chu alo rem ti bik chi lova sun hlumual an thlen meu chuan vuani ne chau chuan an lo om to a thian te pahni a hon pui tur tela ama ang tho lungleng chutianga an ngai zong te ne lo in thla fal an ni boka thel ret ko na in mu tlan le tiam lo phei seng chuan kanin lo hlen thei hi lang ati ani chumi tu zet zong lungai tu han tingot donila le lama chuan anuam ang loi boxi a kong puya tang chuan in chung dung chen vela hla kong ru le kong peng po ni hleilo chut lai chuan nimbukara in hnai takin abial nu anu pui ni hlen ta nen chuan an thudu na mangai thu te po anin hril ani ma na chumi truma rimoi ber ka hriat tia azia chua adam chung po thei ngil thei do lo aril ru angai tu ana thin lunga cham reng chu tun thlenga putar tu hial te po nei nu hian ala thar renga ni tin a soi chuaka chumi ngei mei chu he bung ni na thupuya aron man hi anita a chuda chuan abial nu chuan mualpui chuak lo zok la voin ni zong mualpui nuar la kalai khamro ti ri chu anita ani kha bung ni na a thon thutlang pui chu ani a chip chiarin kan soi vek man lovanga chuda chuan han soi fia tur then a om a han le tai lang abung ni na phe khatna khan han en ta ulang tlar nga na chawa khan chap pui ni hlui hal ang mai hian ti kan hmuwa chap pui ni hlui chu mizo pa in lo an hal don hian lo an va thina thing te thlai chi hrang te khatiang khan an kit tlu a chu hal thei turin nia an phova rei tak an phova hal hun to anan hal chuan al du em ani chu mai ni lovin a hal hun pel thaka an pho phei chuan a in chap dar nul maya khatiang an thing ki tluk le hlo te kha a ro tha em to chu chap pui ni hlui an ti chu ni a chu chap pui ni hlui kang lo al hluang mai chuan in do na chuan a chim sang ani ati na ni a tin chu ba ka kho chak le kho tlang in do ral pui in tu in pang o zial mu mai an ti chu kho chak lama le kho thlang lama khan in do na an soi tang khan kho chak lama japan hoan ron bei thla kho thlang lama tangin german hovin an nor bokak chu tianga ral han in do chu in pang o in zial han ti chu no pang in pon to na tia an in zial mup ang mai hian chu in do na boruak chuan a chim sanga a in zial tup mai ni ati na ani a tin he ta paragraph ni na tlar sari na vela khan pong sen tlai var ti kan hmule a chu pong sen tlai var han ti chu ti tur em po nei chuang lova tlai var ve satli top mai soina ani a ti chuan a phek le lam phek som ni pani na kha en le ta ilang paragraph masaber a khan bu fai tukhum tong han ti chu an bu fai an phura kha asang lu tuka an tukum hi aron tong thina lom nu tenen chi se lama kan kal thin na ti kan huwa chi se lam han ti chu lom nu han ti khan soi fi ma sa tai lang an bial nu soina ni a an bial nu tenena chi se lam han ti chu mamo ei chop turang chi aizola an lam thina thil chi hrang mamo eile in turte khatiang akal kha chi se lam an ti a tin atlar dot le khan vai lem chang ti kan hmuwa vai rama hun rei tak vai nun anga nungin
vai khosak anga khosa in ati na ani a tin a paragraph top lama khan min vil rui maya hanti chu engmo thil ti chak phur deuh kan nei kan ko chhunga hian engtina mo hian kan thin mi hring hi kan thin ani khat chu tiang soina tan chuan a hmang ani a tin a paragraph ni na kan he ta atlar riat na vela khan lam khuang ti bracket chunga la ui ti kan hu boka hei hi mizo tena lam khuang soina tongkam pakhat ani a tin an nuai le khan fawang all len ti kan hu le a fawang all len han ti chu fawang ti tur nei lo lai all lai hun zalen hun thol soina ani a tin phek som ni pani na tlar top ber tua khan an khu an thlen hun asoya khan nau rual chachum hun ati a chu nau rual chachum hun han ti chu chung ko rual deuh te chuan mi ruala choi tur khan chum tam deuh angai thina wangin na nau pang te phei chu an ril te lo tram ma a puitling ei ma a chaw an ei thina wangin an chaw khan chum ma hret thina entirnan dar thum vela rong bol hun pa ngai ni ta selang no pang ei tur chaw bik chu dar ni bor vela te khatiang khan an ril tram ma wangin an lo chum lok an lo chum ma thina chu asoina ani a tin a phek le lama khan paragraph ni na tlar top lama khan pang adama hanti chuan hrisel tha soina ni pangadam ani chuan natna taksa engma natna le khatiang in soisel na nei lo asoina ani ti chuan phek som ni pathumna ka chuan adang han hril fi em dur om lo ni in kan hria phek som ni palina khan han en le tailang tlar ni na khan kan pali in zan kan ama atia chumi om je chu zan am han ti om je chu kha zan an hun top zan kha du tho takin thanem ngai takin an mang ti na ni ani deuh bera hlim takin an mang ti na ni a tin chu ba ka chuan zan reina te chuan min zem nguai ve chuang lo an tia zana rei chuan mi hring kan nguaya kan mutte lo chuaka ma se khami zan kha chuan an kha mu chua na po khan engma an ma ni khan na thok lo ati buai lo an har khar mai ni tia soina ani a tin tlariat chhovela khan barik ti kan hu boka barik khan ti chu hei sipai ria khom na ani a zirlai no pangchu hostel an om chuan dormitory a an riaka dom kan ti mai thina kha sipaya chuan barik ti nan soi thina kha tianga sipai ho ria khom na kha chu a om zia chu ani a ti chuan phek som ni pangana abung top na lama khan tumong beng atar kiring atia tumong beng handi chu fa te fa soina an tu te soina tu te hial kan fa te pon fa te hial an nei to a tar chak lo kan ni to nu thleng po hian ati na ang thluk ani kha bung ni na tlang pui chu ani a khami kan hril fia na pi lama bo khan engemaw hriat thiam lo kan nei chuan kanin zot chho zel don nia tuna tan chuan du tok photila hun thatak in lo mang zel don nia